ton Hriat Lawrkhawm tunge ni ang kum sangkat zakua somkwa pakua kuma kathil ton kha ni a zirna chun zom turin ka u nen kanite nen champhai veng lun ve deuh pakhata mi in hnuai lu in kan om ve a kanite hi nula senior ve to tak mai hi ania puan thui hian ei azonga ei zon nana mang ani boka athiam zek mai bok a khol po kanu ten champhai kan chau hnu hian an ron thon le a in lama hian a in thui mai thin ka u mi pa hi sarkara na chete thoka kei ero college ka kal ve thin thung kan om na hi champhaya veng hlun pol tak le lar ve deuh mai ani a kan in om na lai la ni se alaili pola om bok ma se mak deuh main kan in lua hian chanchin tlema zong alo nei ve to a kan lua tir hian then om hnai te hian an lo soya chu mai pi alama asak tira lo om masaber te fanu hi chul thalo ni in alo in ok hlum do a chu mi thla chu an mu thin ni in an soi ma se heng thil tharau pi alam thil hi kan rin zong ani lo wang hian kan oi lo thina suang tu naram mai maya kan ngai thin soilet le lokila kanitei hi mitei madeu mai hi ania inalo omber ani awang hian kanin chung hi anum fai hlar renga abal lai mu tur aom ngai lo ti la kan soi sual om love he in kan lu atanga tharuk na vela chuan makteu main zantin chu kati chuang lo jing lamdar thum chho vela hian chaukalama thil rek rek hi ka shele thina achang le gas intal rile khep khep ri te achang le thleng tlari bol bol ri te hi aom thina kan va en chian hian engma mu tur om le thin si lo thomak tak tak hi hriat tur aom le zau zau thina atir chuan sazu aomanga sazu thil ti vel tura kan ngai dewa kan uk sak vak du lem lo ka u le kanitei te point an shefo thina ma se enga ma chuan an ngai lem lo mena an lo thlak vel mai mai to hi alo ni zan khat chu zon chuak hian min ti hara kan zun in toilet hi kan pindan kongka bullo ko om hi ania he kan pindan sir le lampang hi sitting room ani ngal mai bok jing lamdar thum bora zunzunga ka tho hian kan sitting room lama thil rek rek ri hi ka thina chu mi zan chu ka zun achua to ema wangin ka zung phota ka zung zo sitting room lam ka wapan phei chu meiche pakhat lo tei lo ka zung zo sitting room lam ka wapan phei chu meiche pakhat lo tei hi ka wa mutamaya a mak ka ti nge mai a ngai na reng reng ka shelawa ka wapan phei don nge engtin nge ka ti don ti ka han ngai tu ale te phota chunu chu zoi muang hian akal chet chet ni berin ka sia muang chang chuan ka wapan phaya a zon ka thleng chu ka ding data tunge ini ka ti chu akal chet chet lai chu ading ve data kalam chu zoi muangin aron hoi pheita nun na nei to lo ti hriat reng reng meiche pakhat maidang war vek hian min lo en heu mai chu ka kat ve nok nok thei doi zok zok ka ni lo ka lo ti thina ma se ka thil to na wang chuan ka lo soi ve mai mai ani ka in rin ma main ka tre chuak thota pindan lama ka tlan phei ngala ka u le ka ni te te chu ka va soi har ngala an ni chuan enge an lo ti vata ka thil mu dan chu ka soi ngal vek bok ka khur zoi zoi mai ka ni te le ka u chuan en fi an watuma ke ma in ka om du bik si lo ka hlau si khur ngat ngat chung chuan ka zui ve le a chu nu chu alo la ding tau mai ni chu ke chuan ka en thangam to lo ka u chu ka ko ngal chon chona a o ma ka mai ka phum top to mai ka ni te chuan tungei ni enge he tai ron ti hela hi yom na tura ni to lo yom na tura chuan vakal to ro min kian san ro nang ni ang om ve na mun tura ni love pathian mingin ka nge na che voi khate po ro in lan to ngai su ti chuan an hau ta a hau nu re lo te a chuan ka u le ka ni te chuan a tham ral dei an ti ri chu ka shi a kei ero chuan ka mu ve to lo ka en ngam to ngang lawani khata tang khan voi khat ma thom tak ngel po hriat tur a om to lawa mu tur po a om to ngai lawani khata tang khan khatiang thi tu pi alam thla hi an omani ti chu karin pha ve ta hi alani kan in an lo suasam kan khuwa tanga champhai kan ron pem thak hian kan chung te omna bul in hnuai hi kan ron lua masa a he in kan lua chung hian vongzol lama lo kan nei thina kan lova chuan thai chi sang sang te kan ching ve thin
kan man chang hi chuan kan chung koin kan kal mai thina ni khat chu lova fe tura kan kal hlan hian kan in chung chu tu ti hriat lo hian alo suwa samvak maya ma se bungrua ero bo a om lem lo kan chuata te chuan kan thom hno te le khabu le chanchin bu ti vel te chu adar hian adar nuai maya hemini atanga chiar hian lo kan fe nia piangin kan in chu suwa sam ani ta thina mak deuh mai chu tukver tela ani se chunglama kan kal tha thlapa kong ka puipo ta lain kan kala acha abila ani se kan keng dei zel boxi hetianga kan omlo hlana pianga suwa sam ani ta chu fia tha in kan theta a lova fe turang chuan ka in siam sap sapa ka chung te chu fe tur chuan an kal ta thawa ma se ke chuan kan thenom te in atang chuan ka bi thlata a khodang hoilo chuan kan in lua chu ka en deuh renga en lo lai po ka nei lawang ti vel turin ka en ulukani ma se tlai lam alo ni a ka chung te fe po an ron ho tia chuan an rual chuan ka ho ve le a angai te bokin thom no le bungrua te chu alo le le rum to a amak kan ti in angai na kan shelo viau mai kan ham hai tak setani zan kha chu thenom te ina ka leng luta thil om zia ka han soi chu pa ber chuan nui suk chung chuan nei tu hlun nei ania a boi thlak alo ti supa chuti ati ta ka chuan an nu chuan parol om na thinania chupa chu pneumonia wangin aborala khata tang khan an nuwa lua tu te hi an chuwa ngei theinan an thom hno le bungrua te a the dar sak thina ni ati ta a keini point a hnu rei vaklawa in lua tur dang kan mu a kan in son hnu in ala suwa samsak zelem ti ero kan hreto lavani JNK Glacier ka thilton kumsang khat zakua somkwa panga khan Indian Army a kalut ve a training te kan zo chuan JNK a chuan min da ve ta a kan battalion omna chhaklang kilometer khatvela hla chuan ranvul hawan oma kan ho tu te chuan mi panga chu chulai vela chuan min duty tir thina helai mun hi glacier tlang kan ti thin lai tak hi ania kan zinga ho tu ber chuan an ramlam atangin asiam tu mi patlei ro te hi a om pui boka ti chuan tum kha chu thlathum lai thang bo turin kho pui lama enge mo zir turin kan ho tu pa chu akala tul ta a aduat em ui pakhat lian lo tak hi anaya in chung kil khata hian riana mun anei ve ani bong nu te le sain achom renga ti chuan akal don chuan thumin hnut chia ta a thatakin kem hi in lo en kol don ania ti in ui cho leina tur chu ai siam tu hnena ni tin bong nu te pawa ni leina tur ape a ke chu ni tin saleina tur thathum dai poisa min pe bok ti chuan akar le lama chuan midang kan ho tu tur an lokal le a anu pui aron hruaya fa thathum mi lek hi an neya kan sap chuan lusa hei tuna quarters ruak a omri si lova in quarters room khat hi min lo kian mai ta che aron tia a in alianin kan thol boka room khat chu kalau kian ta a ti chuan a om fel zet ti hnu chuan division pum huapin training nei turin ram hnoya ni som an riak chuak le ta a an ria chu atanga azan thumna zandar soma chuan kan omna kem pui hungna get hi ron hong thom anom tatlat mai thir kong kharin hong kopza ri riai kan han hria chuan kan mutran to lamu hi lo chu kanin bengkang wata ka ngai thla in ron pan chho hian stepa sipai but phekhok bun kalri hi aron ri chho tlau mai enge ni ta ang zana ti in kalau ngai tharana alo nai zela varanda aron thenga kong ka pui chu na deuh mai hian anon soi ta chiam mai khuma tang chuan katlan phei wata enge ni ta kawatia varanda chu kati engal kong ka pui chu dar thalang vo ani awangin ka hon main parda chhana achunga tang chuan ka en vela engma ka mulo awang chuan ka mule tamaya ka muthil ma chuan varanda chuan budbun ri hi akal pheile tatlat mai kil khata kan ho tu pa asiam tu pa mutna hnai kong ka pui chu a ma mi ang chia khan awa soile ta chiam siam maya ani point a han hriat rol chuan azuang tho ngala tunge ni ti in kong ka pui chu a han hong ngal popa tuma a mu si lo wangin rang takin a kharle thuaya enga tinge khati takaron soya tuma mu tur anom le si lo le tin a room lama aluta a thom vel chu ka shereng na a ka ngoi reng thung
ka haider luitlata ti chuan zing khua alo war chuan rongbol na thingpui in turin kan hankal duna zan duty tlaiwar te chuan ni zandar som khan kan pu local thar kha motor accident na athi thumin lo hril tamaya chu vele kaumpui pa nen chuan zan lama thom kan hriat dan te chu in po takin kan soi dun ta a ani chuan kongka ka wahonga engma ka musi lawa ka hlaulu tuka ka khuma rang takatlan lonin ka in lukhup ngala a hnu loka ka khumbul tukvera lu tumin na takin aron soili a ka hlaulu tuk chu khum hnuya ka riak ta a kamu manglo atita a keipo chuan in pui kongka aron soi dan tele gate atanga aron chhaudan thom ka chiat zong zong te chu ka soi ve ta veka heti lai hian an nu te chu an fa dam lo awangin kan chhaklang military damdawi ina anom meka kan pu thar nu pui chuan an pa athi ti asiat vele chuan asiam tu pa kaum pui pa nen chuan athi na hmun lam panin motorin an tlan phei ngala lolet le talavin anom na kholam panin an phur thata ngala ni ka om na hmun kem hi hmun fian rial then om hnai vai po nei vak lo ania ui nen chuan khohar takin kanom dun taran mai zan alo then chuan mut zai kan rel ta a stepa chuan aron chhole ta tlau mai angai ang chia khan kong khar chu aron soile ta chiam maya chu vele kil khatamu uite chu athawa nasa takin abawa banga lon tumin in chung liang lam hi aena atlan kwal vel ruai mai enge matak chu mu zong anei nge ni hian alanga keila chuan engma ka mu ve si lo ka mu ve ber chu bolin kong khar ain kharlawa achung bangrel le chhuar vela detol le damdoi lo in hung vel te chu atlu zai ka mu a ti chuan ui chu pona tlan chu atuma kongka ka wa hona bau chungin in chu voithum lai tlan huala a bau re hnu chuan alo lut le ta a kongka chu ka khara ka mu ve le ta ni atu ka tho chuan ka thian te ho omna lam kan battalion te omna lama chuan ka leng thla a thil om zia zong zong te chu thian te ho chu ka hril hloma thian then khat te chuan chu tianga engtin nge iriang am zok le in kem omna afalin aram hnuai sia kei chu ka ngam theu lo mai an lo ti hloma a then chuan he tiang thla hi chuan pon chemu hi an hlawan ti mudro te an ti bok zana lo thlen chuan an soyang chuan pon chemu tur chu ka siama kamut ta a chu ta tang chuan thom engma ka hre zui ta lawani thlakhat hnuwa chuan kan ho tu pa bungrua vel la turin an lo kal le a an ron la fel ta ni Thlahrang ti ang vel te hi thil om tak tak tura kalo ngai lo thin ve po chu mu thei si lovin enga motak hi chu alo om ngei mai ti hi ka ring het ve ta a Thlahrang han ti don chuan ani thei chi in ka hre si lo thil mak te wani chuan thil pakhat ka han zep del le lok tiang ka thian nu pakhat hian tun kum tir khan an na thil thuwa se songa an kala an ron holam hian tui khur hlu chak lo ka tangin an motor chung lam hi akha tokin lungthil hian an ron vom le ur thin ani oma a motor nei tu pa ning lutuk chu adinga phone lightin an han en kwal vel thina ma se tu ma musilo motor a thulut le chi an la tlan chu ma hian a aina sa zokin an ron vom le a chuak le chuan tu po ni ro u mishing pa ngai ini chuan i in fiam na hi du tok la ti sapi alam thil huai lam ini ngai chuan pathian mingin ilo du tok to don nia pathian chuan ami te aweng reng thina ni ami te kan ni hi ti in fia takin aw khuma aron luta motor asta chu engma tong to lovin tluang takin kan ron hota ni atia amak ve khop mai min ron dap kumsang ni pali kum kha nia kanu pate hi an khuwa lungphu cholin aborala kanu hian kal arota kei kapa le kanau che atenen chuan kan han kal veta a arwang vui ma nang man hian kan han thlenga kapa hi an office lama an trula wangin kanau nen tlai lama an hole ngala kanu in ipa te an ho to thawa kar khat lo chamang o atia keipo chuan ka ove maya chutia ka pu thi atanga azan lina chuan zing lamdar thum chhovel ni in ka ria kanu nen kan mut na khum hi ka pu boral ta pindan bullok mi khwal ru mania chu ba ka kan khum mut na la hi ka pu pindan bang depada ania kei hi akila ka muani
chutia tui taka kamulai chu min soi nok tuan oma ka han har chu kanu hian boya harte thote hialo tia kei chu phak chual le mit noi nok chung chuan enge ni ta nu ka ti chu kanu chuan ni chin khan ka ke hnuai iron chu lem a ti tamaya bangbo zet hian chu lo enga tinge ka tia kanu hna chuan imu manglama niang I ke hnuai ka zu reng lo ka muta chuak ania muang ka tia kanu po chu ngai that mel vak lo chuan amu vele maya chutia kan mu reipo alaria lawang tia chuan ka ke hnuai chu ar mula shrukang mai hian aron zata chuai maya ka phusoka ka har kok mai ka thu thau ka ngal ot maya tunge ti ka rual ngal kanu chu ka thoma chuan aron har ve boka enge ni ta boya aron ti vat kei chuan makti mel tak le kei ma a lo na ron lut khur deuh dar chung chuan nu ka ke hnuai an ron ti za ka ti chu kanu chu ameng bial kok mai mo aron chu ve thau chemo a ti ta a kei chuan o chu le aron za chuai lom ka ti chu kanu chuan kan khumbula switch chu wa on me tuma a eng thei ta reng lo makati khop mai keila hlaudeu chung chuan a ngai na shelawin kalau hoi a heu mai kan mut na khuma thumu chung chuan kanu hian local te kalau kwa tiang che min ti a ti chuan kein kwa tira kan ti dun pa a chuta muthil chuakin min ron nang nen kan lo mu hil dun le seka kan lo mu hil dun le sek chu kanu nen kan ke hnuai chu a mai za le rei hian aron chu le ta vak mai chuta azet song kanui na tuar thei ta lo kapate nangi ni emo tu po ni ro hetianga min ti boy tur hi ini lo min kalsan ro hei itu pa point a hlau chia khatianga che tur ini lovasin I kalna tura chuan thlamuak takin kalta che ti in a hauris ta top maya reide ulek chung chu in kwa real chungin kan thudun ren rona kanu chuan a Hlauhawm to love muang le aron ti to lawang ati chu kan mu thavele maya a hnu reilo te a chuan mu chuakin min ron zem le ta a kan mu hil vele ta a engma tong zui to lovin thlamuang le ha dam takin kan mu hil ta siani atu ka ero chuan kanu chuan lam siamin kan kholam ho tur kan chung te rolin an motorin kan hota a kan chung te kanu patiama ani se a thi hnu hian a chena dewaniang keini pon kan ri a heti hun lai hian in riak tlangwala nei lai ni a zing tin mi pakhat te tia input chuak anom thu thlengin kan she ve zela a thi dana khan hriat sual aom emoni le ti hi tun thlenga ka ngai tu na alani pusiama ton hriat katlei ro lain kan kho chua lamram sersi lui kama lo kan neya Hlauhawm kan riak thina zan khat chu thlam hnoi atang hian mishing ron tho hul ang hi ka sia me enin ka zuk ena thlam hnoi te ka zuk kala engma ka musi lo tumli lai aron thoa ka enzela ma se engma ka mungai lo makati khop maya enge niang le ka tiril ro mai chumi kum chuan bu thiar turin min soma bu kan handa a choi khama ka kal le a chuna hian sersia ngate kaman thina trum khat chu ka hon na tur konga chuan mei chenau pang samsheuri re pathum hi an lo oma in lem an lo sa molte hi an lo kheng ke umaya molte an khama thing na hlai deu te chu achunga chuan an manga an trong mola an soi ero ka se thei mai lo trum thum lai po tumin ka kala ka po ngam lok lova ka kir le zela voilina chuan ka po main an bota diak maya engma an nu mala ka mubok hek lo makka ti boxi ka trim sung maya ka hlau lem lova atu ka bu kan handa le chuan choi line ka soya puloe chuan ram huai I mu veta ni chu atia ke point ka mu fowalom sersi rama hian ram huai atama ma se mi ero anti na ngai lo atia ram huai chu mu vea ke ngai mi amayani akum lia chuan loi chorin tuimu ka bu phur turin kakala kong sira chuan chang el alo king loi maya akor khe riang hian arile soi thina ni hliap kengin loi chu ka le pela azon ta ka thlen chuan ni hliap ka han ka par thut maya savom lo ni a huk tuara atlan rum mai savom hian ni hliap ka par hi alo hlau hle mai zuknia mole kapu bula ka soya iwa a em
tlangwal ishe don chawa tun nuwa chuan tile to ngai suang che zuhan tia mei che hau hne na ka soi ve mai thina trum khat kaloi khalpo ke pui hian mi zui reng maya kong sira changin akala achangin malam konga akala arim ache fu maya khuwa ka nei ta ka chuan akal bo ta a arim chu ka nara kar khat acham thei zuk nia rim chetakani lal lura thil ton ka thian tinen ram kan kala nuam kan til he mai muang cha nga kal zelin thlam chu kan zuk thleng thla a kan thian pa pakhat chuan in pahni in sanga zukman ula atia ani ero thlama chuan a oma keini po sanga man tur chuan kan kal ta ngalani ngakuai le len kan kenga luipo chu kan zuk thleng thata a ke chuan ngakuai ka chi a ka thian pa chuan len alo deng ve thung sanga an lo tam nen sanga chu kan man hnem viau maya ka thian pa chuan min lo han chho sana ka thian pa chuan min lo han chho sana keima chau chuan omin ngakuai chu ka khai mai maya chutia ngakuai khaya tui ka en lai chuan tuya chuan thinga lubung in khai ka muta thut maya achung lam thing chu ken chiang eng ma om si lo ka lo ema wangin ka chho ve ta deya thlam ka thlen chuan ka thian te chu ka sila ani po chuan an hlau ve hle mai ka thian pa po chuan keipon sanga ka chumin sanga ka chum kha lo tal vak vak maya alo tia kan thian pa engma mu ve lo ber chuan howa tang u ati chung maya sanga chum po chu kan ho san ta top maya ni ram huai ka mu he khovela hian thil mak tak tak le a om ve ti po kan hriat lo ataka tong le mu anom nol thin ma se mitlem te chawan ni ti la kan soi sul om lo ve chu tiang bokin mizoram chua ngei po hian soi tur atama ramale rin sang hi khot saklam thingtlang khote ve taka cheng du ni in thian in kom ngai tak le in zui chot thian hi an nia sa po voitam kap dun to in ram ngai nami ve tak mai hi an nia atlang puin thingtlanga chuan lo nei hi an nei zona nol pui ani ome heng hun lai phei hi chuan chu tiang bokin an ni thian nun po hi lo ne ei zong ni in atul zual pui an zo fel to chuan saka tur zonga ram riak lut ngal mai zel hi an nia tuna kan lo zia tur po hi an sa chan dun na an thil mu patling pahnih hlau thlabar om tir tu an thil ton ani bu te an seng zo to boka dan pa nga in an thian dun po saka tur zonga zanga ram riak lut turin an thuam fam kim nen phur zetin ram nuai satam na tur an rin na lampan chuan anin chunglum po chu an suwa san fel le der to mai chonu her sheta chuan an tumram chu thleng felin man mo vak lo chuan ri abuk tur te an suala zan lama an sa cha na na thatur sai na atlan big si te anen kwal thuak thuak nu chuan eirong te bolin anin pe fel nuwa khua po aron thim tana zan ri ei dun mol mol pa chuan eng mo an du thu sam te po an soi dun ve na saviau mai cho te anei zo fel nu chuan an silai le man ro tul dang tenen en felin man mo em lo chuan an sa cha na tur lampan chuan an chuak fela an sa cha na tur ve ve thang te an siama chuan om fel ve to in ngoi reng chuan an thuran to a rin sanga hi achak lam sia omin athlang de ulok koi khat om vela chuan rama chuan achang ve thunga zante a reideu nu chuan sather Hlauhawm po si tlantur chuan ron chuak tran to in salian deuh bei seram chuak an ni angin chung sather Hlauhawm chu munom ti tak chuan thirin an chevel te chu an lo la en kwala reivak lo nuwa chuan rin sang om na lama chazuk chal to ki moi zet mai hian si tui chu rondot ve tum chuan na ro ho chu thamuang ti hriat fashan chuan aron rabri pheirua prop maya chu thom rin sang ana an hriat chuan asilai lek kangin si de ta chunin in ring reng chuan thom om na lam chu alo en ve ngala chu thom rin sang ana an hriat chuan asilai lek kangin si de ta chun in ring reng chuan thom om na lam chu alo en ve ngala chu ta sazuk ki moi shol zet chuan si tui chu rondo tin a mu nom tham bokaniang a har chua meu chuan sazuk chu alo kalson man trep to a chu ta arang zet chuan asilai chu sazuk zak do tak tin zon chuan a met puak ta a silai mumal ani boka a ka nai na zir nen sazuk chuan she taka ake leng or chung chuan azal ta riai a ramapo reilau tia rin sang sazuk ka na chu thleng chho ve ngal watin an lom dun bokaniang
zan repo soi lovin an au lua mai ani chutia hlim taka an saka an lom lai chuan an omna si chu voi le khata boruak ron in thlak thutin chulai ruam chu are hian are ngal tloka rin sang ate thian dun po chuan an bula chuan midang omveang tlata hriat na chu an nei ngal mai ani ma se mi doi tak an ni lawa wang chuan chutia Hlauhwanga tan chiat ringot chu tum lo ve takan ni a chuta thli chu ron thot hutin saruang troi rim ni om tak chu an bul vela chuan aron nam hum mai an sazuka bul ngeya chuan an khup chen lek mi panga Peter Zang kul ang tak mel rap tak mai mitung hazum tak nei ti hria taka an ha ngau lor fur mai chuan an sazuka chu ronding hualin ngoi reng chuan sazuk chu an panga chuan sakei sa eyang chia chuan an du lai chu an hel ei ta mia maya rin sang le ramate hlau lutuk chuan ngoi renga kalkhur datin an buk lampan chuan chu thil rap takina an saka sa ai mek na mun si chu an chua santa a an buk an zuk thleng thak chuan an buk kota chuan an saka sazuk lu an ei ban ti hria tak an zu mule ngala in ti pachang thei an ni to lawania nge azan la chuan chulai mun chu chua sanin an ho konga po chuan an thruka no tu a om nge in bemia lo chuan chak fashionakal dunin in an thlena an chung ten thil om zia an lo zo pon ka mu du lo thil ka mu ti ve bakin an chang lawani ome mithi kha furlai ani awangin ka thian te pathum ne na kan zan leng chu ro in mindang hlau maya reife kan nga nu chuan kan lampanin motor var aron tlana kan bula lo din pa chuan ti hian min shilani zam thanga te naw tuipui luya alen khang zar en dalama tuya atlalhum tin aron zual kawa kapa hi uai me shruai tu ani awangin kan shil hriat nu chuan zual kauron kal pathuma kar chuan tuipui lampan chuan kan tlan thata ngala ka thian te nen hian atheng masa ber kan ni nge atlak na mun vel te chu kan enkwal thuaka midang lo thlen ma thil lo ti vel bor chi ani lo ba ka tuilu thiam kan om lo wangin ti vak tur om lova minol pui an ron thlen nu chuan zandar som pani vel tangin ruang zon na chu kan bei tana zan khu a kan zon nu poin kan hu mai lo luimong lama a then an kal boka zan khu a chuan ruang chu kan hu lo wangin atu ka chuan khothen om lam te po ron langin mun sanga ruang zon na chu kan thok chu boka tuilu thiam love ti lo chuan thian ten min phut tlata wangin kalut ve ta ro ya chutia ruang zonga tui kan lilu bar lai chuan kan thian pakhat hian karap nal puat mai atia aron meng pharna sata mai arang the ang brin waw ka ma chuan ka wak chuak ngala midang chuan an han zong fe ya an muta chung lawa zan khu a chin khat po ching lawa kanom ta ka chuan mut a chuakin kan chaw ve ta dewa shruai tu te pon min she thiamin zan lama zong ho chu mu ha dam tura min ti angin kan mu hil ta hloma tlai lam darli vel bora ruang cha mu ani ta chawa ti chuan luya tang chuan arwang hon turin motor chuan kan kal ta a avotin ru asur cher bok nen a she om ve du khop mai zanda ruk vela kan khuwa chu kan thleng ta a kan ti thei ve ang kan ti nu chuan taksa chaw nen thian dang te chuan zu leng u ti in zu dor panin kan kal ta a kan in zo chuan mi thi in lama kal chawla in eirong bol te chu kan chet pui ve a ka thian pa nen chuan kan leng kwal khat si ti in rong bol zo chuan kan lenga ti chuan azana chuan khwar in lama chuan kan lut ve a heta hian alom thil mak ka ton ni khwar in ariak ve dang te nen chuan kan ti laya zan a rei deuh tu awangin then khat phei chu an mu hil to nge ani lamu hi lo chu panga vel chau kan ni tu a ma se kan in beto lem lo kan mut na bang chak lam chu mola thai vak ang mai hian aron ri shroi maya kan phuchiang kher mai akha tokin thocham lu tuk thok tum ang mai hian arile deuh shrok zela atam zok chu kan mu hil to lo tirila min mana adoi chi kalau ni nen tu ma wa fi angam kanom lo kan zinga upadeu ber chuan ka wa fi ange atia awa chhuwa chuan eng ma mu lo thu aron soya chuti lai chuan kan saklama chuan si hal anon u chu mai boka arap omdu kher mai ke chuan mutuang u atlai do mai
engma ani lo kha tia hnem pa chuan ka mut pha chu ka siam thasok soka ti chuan kan mu le ta hloma kamu hil don siar tia chuan in nuai kan mun na zona chuan patling na tua rum mut thom kan hrele ta ka zuang thau zuka ka hlau kher mai ka mul thia ding sunga chian de chu an lo thu thap to zo kani ka lung phu arang to kher mai chuat ong atangin bi kan tuma a mu thei mai si lo chuti lai chuan asir kila ka thian pa ngoi renga thu chu arak ta siam maya kan lama chuan aron bok wak phaya a khurna salutuk tlat ameng a ruai boka biak pon min chang lo thian chu apa ngai thei zan lo she om ka ti hle tinge kan lo ria ve kher le o ti in ka in siril ru hle maya chumi zan chuan thom dang a om to lawa mutmu po kan tu amang me ulawani atu ka chuan kan Thlahrang ve a kan thian la chu athil mu ka zo pon min chang du reng lo mai ka thian la chu athil mu ka zo pon min chang du reng lo mai chuan ka ngai ati thalo zual nge mai naktuk zinga kan chuak ang ti chu ka thuro lum ani bur to a thlan nga ni e ma han chhuwa kha aza thlakin ka sheve tlata ka thian pa bula chuan zan in chau chu iriak ve chin tiang ka ti chuan huphur tak chung chuan kan riak le ta a Ngaihthlak te an trin nu rei vak lawa chuan mut kan tum le tran ta a ma zan ai chuan riak kan tlem to a Mizo or kan riak ta kan ti lai po chu mut chuak chuan min zem deuh tran to a kan mu phak hloma kan mu hil trep to tia chuan in hnuai chuan thom a om le ta ari rin vak lawa wangin kan han ngai thla chiang dewa min puiro ti ni in ka sia achang le atho shroi meya chu ti lai tak chuan ar siara an ar ho chu an aya achang le an rile phur thin bok thlang lui ko ruama chuan fi lo ruai ma se thia thei si hian min puite ti hi aron rile thina sial u ruwa chuan azom ngal zat bok awan chom siang em ka hlau bok si thin rim ril ru bok si chu ka in se ruwa mombati chin ar in lam chu fia ngei tumin kongka chu kanam honga ar in ka thleng trep tia chuan thlivo tak aron thovuk maya ka mombati ken lai chu athi tampak mai ai mi thlon chu nep te athim dan chu ka soifia thiam dan ber chuan athim lutuka ka mami lok po ka mu theilo ti chuan arin chu ka thleng to empo ka shelo midang han au boila intipa to kin ka kal chuak ve to sia tloma kala ve to tlat mai lei da pheidu du chung chuan ka bok wak phaya kan ding chia chu engemoni hi ka khoi fu tatlat mai avot thler le ngal lau chung chuan ka dap zela ka kut chu aron lum puata ka hlau lutuk chu ai ring om to lek lo tur chuan ka autrial train na salutuk chu ti ve le chuan ka bulathil om po chu fi alo tokin au tre ve ngal ruaya ka hlau luata ka thangam to si lo a nge thei ang berin ka pom bet tatlat maya ka hnung lama tang chuan torchlight eng tha tokin min ron chuna thian te an ron thleng ngal bok enge tin an ron tlan phaya ka rei torchlight enga ka en nak chuan kan ria na then oma putar zan zung tur kawaman fu chu ni in awan zia lovin awaza thlak em kan putar la chu kalopom nget le lutuka athilek lek le ngal ka thla ka tlan phei ta ngala chumi zan chuan kamu hi lova atuk jing ma vek voka tu ma shil lovin